Helpline TV channel lo thlir thin tu ta song te in safa in chevei ka buk le chawa hei tun truma hian topic poimo tak mai kan ngai thale do na he topic hi apoimo ema wangin abula tanga top thlengin lo en tu chain ka du cheya ei lo hlok puya lo tangkai pui le ngei theinan du sakna ka hlan che ni oleng poni se tun trum video chu i lo thlir hawang ole ole hei tun lai thalai a hian a bik takin ngei zong lama kan kop puya hian kan ril ru an ta lianin kan ta nget em ya pathian tu te chiarin a han tong trai ve ruam thin mai la kan da thu pui ber chu tun lai thalai a chuan a tam jok chu kan ngei zong te ani tlak mai ni he mingin YouTube channel te kan nei ve ya a har satna frang te meron zo thina chuan har satna chuan meron zo tam ber chu enge kan ti chuan an kop pui an bial nu an bial pa te ina an rin om lo san thu te an lo kop san te le an lo le san chung chang te le mang a ter an lo hlan chung chang te tamanga kha chu ka sei vek lo menga ka lo khongai thin em ya thei anga an har satna sut kian pui ka tum thiani ole ka soi tum ber zo kha chuan an har sana song an har satna lian tak chu ani thiani chuwang chuanin kan ngei zonga hian kan har satna hi kan da lian em ya har satna kan nei lian em thiani chu ta chuan kan ngei zong hi kan lo pathian rengam ti hi kan ngei tua apai mo ta ni ole pathian lo hian kan ngei zong hi kan lo pathian rengam le pathian kan pathian ani chuan pathian a hian kan har sana chu kan da lian zok nga pathian a hian i kan lung ngai na te kan mang an chu kan da lian zok to ani tun ba Bible hun la an ti ve khang lang ila zakai kan ti te nge nikodema kan ti te khang kha an har san te kha nge kan ti chuan pathian wang ani tlang pu ani pathian wangin har san pathian wangin an tui hala an lunga ya pathian an ngai em thina har san cha sang engwai ani chuan pathian an nge an nei thailo wang te pathian lakshina wanga har san kha nge an lo nei thani amar chu tun lai khovela chuan pathian ni lovin kan nei zong a hian kan har san kan dalian to em ya biakin ate po ni khom kan te ma fiam ta po ni theya pathian thu te po kan lo ngai sang viu ta po ni the ba se kan har san lian per so ka chuan kan ngei zong hi kan ril ro an ta tam per so chu ani hian lo mo ka ti thria ni chuwang chuanin i kan ngei zong hi kan lo pathian reng am ni hi kan ngei to chian a pe mo em a chuwang chuan i nang ma po kha lo chu ta la kan ni mal thau hi lo chu tai la kan ngei zong tun la ya kan har sat na tam per chu kan ngei zong ai ta pui to wa chuwang chuan chu kan ngei to chian pui mo em ani hey tun la ya cho smartphone te kan nei fur to wa mimal tin hian in kan keng da to changkang tak te kan nei to wa tin hun ola po kan sik nawa hun ola po Facebook Instagram WhatsApp ti te action chuan game te po ning chu atam ma se chu ta chu atam jok chuan WhatsApp ate Facebook ate tam jok chuan ngei zong hi enge kan thu pui an tlang puya WhatsApp po private inbox po ngei zong thawani ya ka enge kan message kan text chuan ngei zong hi kan text tam peran tlang puya ma se kan ang bak lawa than khata chuan ni khar lawang kha chu kawa shawek lo ta ma se atam zo ga zo tlang puya chuan ngei zong hi ani tlang puya Facebook lama te po ange I kan pic te enge kan post sa invite cho kan pial lu kan pial pa ten lo hu ve se kan ti ya da then chuan an ni khar lawanga chuan kan ngei zong hi kan ta lian to em ya chuan sai le tu chu ai YouTube pa te po ni ya story te thil frang te po nge thang ka tang na chuan punam kan ti ya an entry ani ma se chu ai ma chuan ngei zong a hianin ngei zong hi kan phui pui khop mai a ngei zong chung chai ka chan ne la po hianin kan soyanga ngei zong chu pathian thulam pang te kan han ti ve zoi thina ma se viewers si an tam vak hai na wa ma se ngei zong chung chai kan ti chawa viewers rin ain viewers in an lo tam pian thina chu ta chuan ngei zong chung chang te kan han ti chau ve tran ni ya chunga chuan kan sei chu
chu ta tang po chuan ngei zong a chung kan ril lu kan pe em ya ngei zong chung cha ni to kha chuanin nge kan care em ai ni chuan pathian thu lampang ani chuan kan en thapak ve lawa ngei zong chung chang te alo ni chuanin nge kan care kan nge sak em ani chuan chu ta kan ril ruwa nge kan lo ngei tu tura chuan he khovela hianin nge kan tam chan nge khovela hianin kan ti tur kan lo pian chan ti te hi ngei toila kan ngei zong wang khem ni kan lo pian chan chu pathian ania min siam tu pathian ama chi be tu khi kan lo pian chan ania chu wang chuan chu mi ni lawa ngei zong lama te kan dam chung hun le ni te kan ril ru kan lo pe ni chuanin chatuan na kan nei do lawa ni chu wang chuan nge engang kumzat polo ni lai kumzat ka chukaron shara khalawa engang kumzat polo ni la khai kumzat tang khan nei to la nge nangba thupui ber nge lo pian tra ta nangba khai thupui ber ha lo nei to ta la tin I that lai hun I wang lai hun hianin nge to tam ber nge nangmai nai poi pui tam ber nge rilu lu khat nem ber ti kha lo nei to la nge pathian nai nei ti kha lo ngei tua ta la chuan chuan pulpui bera chuan ngei zong hi tuna thala chuan kan poi pui na sat per ani ya chuan sai tun tuma po topika karil ruwa ka vai em ani ya chu karon sei ni ya in lo flok pui ngei po ka vai sei ya maro chu trong kam te kan thiam lo wangin ani na ang takin karon sei chuak thiam lo te po ani nga chu ngai ro chuan ngai thlang dan te min lo thiam ta ula chuan chuan pathian hi ngei zong lo pathian reng ani te poi lo shalo mai theya amaro chu nge tuna karon soi tang khan mani ai shian te poi lo nei mai the chunga chuanin pathian zok hi lo pathian tum to zok la ngei zong chu ngei zong ani ya pathian chu pathian ani chuwa chuan ngei zong khan in aron chom lo chea nun na pe lo chea thamwa na po pe lo chea chung chuan hlima tak tak po pe chuang si lo chea tun lai thalai ri lu ha na tam tak chung ngei zong wang ani ya hlima tak tak pe chuang si lo chea chuan chuan ngei zong kha lo pathian du to lo la I pathian ber zo ka chu I pathian tur ber zo ka chu pathian dik tak zo ki lo pathian zo che chuan ngei zong ai tluan thei lo na chan te I hlim thei lo na chan te kha ngei tu awang la pathian ki pathian lo in ngei zo lo pathian wang te po kha ani the ni chuan kan pathian chawi kan hlimna nia atop nan tak tak kan sei du chu pathian chawi kan pathian nia kan hlimna nia chumi kan pathian lo wang chuan kan lungai ngei zong lama te kan lo har sana te beidon te kan lo nei sok se ni lo mo chuan hi lo ngei tua tai la chuan khir tu zong te na chu kan ril ruwa lo da lian per tai la tuna karon sei ta khong zong hi than ka chuanin ngei zong ai pathian da pe mo zong tam tak po inom ka ringa khang ho zong ka chu nge karon nge ka sei lawa amaro chu tuna karon sei ta zong I har sana te sang nei te ngei zong rilu da lian em mai pathian aya ngei zong da pe mo zo khang ho har sana te sang nei te tan he video hi I lo tang kai pui nei thina na ron siam ka ni ya chuan chumi piala ma chuan I mit tak nge pathian chau da pai mo ngei zong chu sira nge I abe bo ma da apai mo bera pathian da ngei zong ina pathian du lo dan zo mo tin pathian du lo dan zo nga 6 month te atamanga khatiam po pathian wa nar zel mi pathian da pai mo mit tak te po inom ka ringa tin chumi piala ma chuan har sana sang nei te mishing kain ang bak lawa khang hu te po ha tam takin omanga chumi ta chuan he video e kan siam an ya chuwang chuan chu tiang mi I lo ni chuan he video hi I lo tang ka pui ngai ka face ya tin pathian hi engkima lo da pai mo la lo pathian la I ngei zong ka chu abe bo ma mai da la chu chon chakna pe chenga lung ngai na ngei zo lama har sanai nei champon chu I pui ber ani to lawanga chu
nang ma khan i nom ne alek ti danga pathian i da pai mo ni chuan pathian khai hlim na ber ilung ngai sam puwa i har sana pui tu ber ani to dona wang khan i har sana pui tu ber ngai zong ni to lovin pathian to ani to zong dona wang khanin i chu nang ma i chak nai hlim na ber ilung ngai chang puwa nge i lom na ber i suwa alang chu i pathian zok suan atang pui zel don che ni khil tu zong te in zawa in hun manum le vek ule